Hei vawiin hi kan tan ni ropui niin ka hria a, ni ropui a lo thleng dawn ta, kan nghak Lal Immanuel tih hla kha khuangpui nen sa dup dup ila a inhmeh viauin ka hria a. Nikum December thla kan sorkar a tla a, kum khat a vei dawn ta reng mai a, chumi chhung chuan Mizoram chhunga sorkar tenau Council pahnih sorkar thar kan nei a, chhim lama Lai Autonomous District Council-ah kan sorkar mek laiin kan tla a, sorkar thar pian a lo ngai a, mnf leh Congress kan thawk ho a, Congress pakhat chauh awmna kha CM-ah kan tan tir a, a bak zawng mnf vek kan nia, sorkar thar tha tak mai tun thleng sawn kan la nei a, chuan a thawhnihna Sinlung Hills Council, November ni nga kan inthlang a, kan beisei lawk ang nge in ti mai teh ang, chapona lam ni lo sela, kan sorkar dinhmun te kan hria a, tah chuan Pathian leh mipui te duhsakna changin sorkarna kan siam leh ta a, inthlanna hrang hrang kan hmachhawn a, kan han tling lo tak nangin kan tlin ve chhun chu sorkar siamna zel kha a ni a. A hmun thu office luahtute zel kan han siam hi a lawmawm tak zetin ka hria. Pathian malsawmna ropui tak vawiini hla do pasal tha ram chhuak ten hlawhtlinna hla do an chhamna ni ni awm reng a ni. Hei kar kal ta khan kan MP zawm tak Pu K Vanlalvena Nen kan inbia, Thawhthat ni ah hun min pe ula ka ti, ka chan tur a ni tih kha ka lo chiang si lo a, nia mawle ka ti a, mah ka an hmu leh a, ka in thlahrung ang reng khawp mai a, hun dang a nei dawn lo va, Parliament ah kan hnam tan, kan ram tan thahnem ngai takin a au a, a that zia, a thahnem ngaih zia, a huaisen zia Zoram dung leh vangin kan hria. Mahse, min chhan turin kan duh lo a ni. A aia awsin Parliament-ah kan aiawh turin kan thlang mauh mai a. Vawinia chuan thehmeh ang maiin a reh vang vang mai a ni kan MP kan thlan pakhat zawka chu. Chutiang te chu kan ni a, Zoram hian mnf sorkar a ngai a, Zoram hian Pu Ke Vena Parliament a kan aiawh turin a ngai ngawih ngawih a ni tih hi kan hun tawng mek hian a lantir awm e. Vawinia hianin kan ramin zalenna famkim a neihna tura kan hnam pasal tha te leh martar te zahna chibai kan buk nawn leh cheu a, ram leh hnam tana nunna hlu tak thap a in inpekna te Zofate thinlungah a nung reng dawn a ni. Kan hriat angin tun hunah hian sorkarna siam mek a nia Sinlungah chuanin kan President hovin tunah hian DC Conference Hall-ah Mnf sorkar lak luh mek a ni a, tluang taka an kal theihna turin duhsakna kan hlan tak meuh meuh a ni. Kan hriat angin mnf hi an to bul pawimawh tak a nei a, kan ram, kan hnam, kan sakhua a him theihna tura beih te, Zofate then dar a awm, Rorelna pakhat hnuaia kan awm lehna tura insuihkhawm leh a hma lak te a ni a. Chutiang ang chuan thendar a awm Zofate zalenna tur te, hnam anga kan dam khawchhuahna tur te, Zofate luahchin Humhima humhalh zel tura hnam pasal tha te, hnam martar te sulhnu hnutchhia leh meichher chhit a mih mai lohna turin thangthar ten an hniak hnung zuiin kan bei chhunzawm zel dawn a ni. Chutiang ang chuanin hun kal ta mnf sorkar kan han neih ah khanin. Kan ram dinhmun te, kan sakhaw dinhmun te, kan hnam dinhmun te enge a nih chiah le kan him chiah em tih te pawh kan ngaihtuah nawn fo a tul a. Mizote hi thil kan hre rei lo em em mai a, kan chhinchhiah thei lo emaw ni. Tun dinhmunah kum hnih kal ta vela harsatna leh mangana hripui kan tawh te, khawchhak lama lirnghing te, ram kang helicopter hmanga thelh ngai hial kan neih te, vawk pul hri leh ramri buai te pawh kha kan hre ta meuh lo a ni. Chung avanga harsatna kan tawh chuan vawiini thleng hian hlet a la chhuah ta zel a. Chutiang ang chuan kan ram dinhmun te han thlir lawk ta ila, March ni riat 2018 khan mzp chuan Zofate chawlhbuk sa turin Bairabi Zophaiah hnatlang an ko a. Tha takin an sa a, an hlim khawp mai a. Khualzin vei vak te a duh apiang te chawlhna tur hmun a ni. Zan khat thil thu an sak zanin ṭhia darh vek a ni a. A tuk leh a hnatlang an ko leh a, chanchinbu lam te nen an thawk thla a. Assam Police lamin ralthuam famkim a inthuamin tharum nen an lo bei let a. Chutiang chuan mi tam takin hliampui tuarin thisen a chhuak a. Kan Police te hnenah kan zirlai hruaituten tlan lut a, Min chhan ru, min chhan ru, chhan tlak kan la awm e tiin Bairabi Police Station ah an tlan lut a nih kha, YouTube ah kan la hmu thei vek ang. Mahse chhantu an nei lo, chhan ngam sorkar kan nei lo a ni. Zoram mipui kan rum a nih kha. Chutiang ang chuan kum 2018 kum tawpah mnf sorkar a lo piang a. July ni 26, 2021 a lo thleng a, Covid hripui leng karah kan sawi tak harsatna hrang hrang kan hmachhawn mek lai khanin, Baira Vairengte daia kan Home Department tena Police camp tura an sak mek a chu Assam Police te an rawn run ta phut mai a, kan mangang a ni. Zoram mipui kan chi aia kan van Pathian kan au a nih kha kan la hre reng awm e. Chutiang ang karah chuanin kan police huaisen tak te Pathianin Davida hnena huaisenna leh finna a pek ang khanin tlai dar nga hmain kan hmun hi kan luah let leh tur a ni tiin kan Deputy Chief Minister khan sawi a. Kan Home Minister te, kan Chief Minister te hmalakna in thim hmulah chuan kan Police te hmun ngai kan luah leh ta a. Ka ngaihtuah let a, Assam Police kha zozai rawn thawk chho, Armour Vehicle nen, Rocket Launcher nen an rawn thawk a nih kha. Keini erawh chu ralthuam pawh kan nei tha hman lo, kan inralring hman lo a ni. Mahse Pathianin Filistia mite an mi chak Goliatha hova Israel fate rawn beitu Davida hmangin a rawn hneh ang mai kha kan ni. Chutiang ang chuan ram neituten sorkarna kan han chan chuan Pathianin chakna hnehna min pe a, Mizo nih a nuam em em a nih kha. Chutiang ang chuanin Mizo hnam party mnf hi kan nih angin Mizo hnahthlak hmun hrang hranga awmte kan insuihkhawm lehna, Kan inpumkhat leh na turin chak takin kan sorkar khan hma a la a. Zampui Tlangdung Tripura ah te, Shillong Meghalaya ah te, Lamka Manipur ah te Zofa te insuihkhawmna. Zokutpui Festival kan tih kha kan sorkar lai khanin buatsaih a ni bawk a ni. Chutiang ang chuanin Zampui tlang dungah ni danga kan la tih ngai reng reng lovin bus service tir a lo ni ta bawk a. Churachandpur leh Tahan lama service tir tura ruahmanna neih mek a nih laiin Covid hripui leng avangin kan ti puitling hman ta lo a ni. Chutiang ang chuan kum 23 zet mai Bru refugee ten harsatna min siam a, kan mang ang em em a election apiangin special polling booth an buatsaih a. Ni 16 January 2023 ni kum khan Central sorkar leh Tripura Bru Refugee Camp aiawh ten inremna thuthlung an lo ziak ta a. Election apianga harsatna lian tak kan tawh thin Special Polling Booth chu vawinia hian kan nei ngai ta lo a ni. Mla election ah te MP ah te pawh khan neih a lo ngai ta lo va. Mnf sorkar ah chuan khang ang kha a lo bo ta a ni. Tripura awm Bru Mizoram i rawl a chuang te paih vek an lo ni ta a. Kum 2018 mla election hma lawk a Sasang out kan tih November ni ruk 2018 a hnam hnatlang ngo Coordination Committee tena an koh Bru refugee ten Special polling booth an nei tawh tur a ni lo tia duh lohna nasa taka kan lantir te pawh kha kan la hre reng awm e. Khang te pawh mnf sorkar hnuah chuan a lo bo ta a, hnam party ram leh hnam kan sakhua himna tura beitu kan nih zia kan tarlang awm e. Chutiang ang chuan Zoram dung leh vanga kawng chhe siam avanga hnatlang te mnf sorkarah chuan a lo bo ta zel a. Chutiang ang chuanin hmasawna chi hrang hrang sawi tur pawh tam tak a awm ang. Tin, Mizoram Assam Cachar boundary chungchangah ngaihdan mipuiah a insual a, Council of Minister thukhawm chuanin Bengal Eastern Frontier Regulation Act 1875 notification kha lo pawm ta a. Chutiang ang chuan chu thutlukna hmang chuanin Mizoram Boundary Committee Deputy Chief Minister kaihhruaina hnuaiah Mizoram leh Assam Ramri chingfel turin a din a, chak takin hma an la a, ngo leh political party hrang hrang ten kan tawiawm a nih kha. Vawinia hian a hlawhtlinna kan la hmu mai lo. Amar chu kan sorkar in a, Vairengte leh chheh vela hma a lakna zawng zawng te kawng a laih te, kan mite thlavang a hauhna te khu kan la hre reng awm e. Hei kan Home Minister kal ta Pu Chama awm a, khulai a bial hlui a, Assam sorkar in SSA sikul a sak te building engemaw zat chu tunah chuan Mizoram chhungah kan lo rin lut ta a ni. Chung ang te chu mnf sorkar ina kan ram kan hnam a humhalh dan kan hmuh chu a ni a. Chuvang chuan Mizoram Assam ramri chingfel tur hian mnf party hi kan tha ber, kan huaisen ber a ni tih hi Zoram mipuiten lo hre nawn leh se tih hi kan sawi duh a ni. Chuan vawinia hian min Mizo hnam a dam em? Vawinia hian enge kan hnam dinhmun tih hi kan ngaihtuah zui pawimawh hlein ka hria. Thendar a awm Zofate dinhmun kan bih chian chuanin vawinia hian lung a awi lo a ni ti rawh u. Burma leh Bangladesh a kan unauten harsatna namen lo an tawk a. Zofate Jerusalem an inpui Mizoram rawn beltute hi mnf sorkar lai ang khanin an thla a muang em? Tih lai chuanin Mizo hnam inpumkhatna tichhe thei Zawnga hmalakna tam tak a lo awm a. Khawchhak lam atangin kan khawtlang nun tichhetu ruihhlo an rawn tawlh lut hi a pawi kan ti tak zet a. Hetiang mi lo huang tau ta zel mai te hi a mang an thlak a ni. Chu chuan kan inpumkhat duhna te, kan inzawmkhawm duhna te hi a ti chau tial tial dawn a ni tih hriain tangrual ila theih tawp chhuahin heng mite hi an sim theihna turin hma la tlangin i do tlang teh ang u. Chutih lai chuanin kan unaute Manipur a awm ten manganna leh harsatna namen lo an tawk a, kum khat dawn a lo kal ta. Mnf sorkar laia an harsatna te, kan sorkar ina a chhawmdawl dan te, a tanpui dan te, an thlavang a hauh dan te kha vawiin Zoram mipuite hian kan theihnghilh leh ta mai emawn chu tih theih a ni. Vawinia hianin kan sorkar zpm hnuaiah hian an thla a muang em? Sorkarna kan han an han chang a, Manipur Chief Minister Biren Singh-a chuanin kan state chhunga thuneihna Mizoram Chief Minister thlan thar hian a nei lo, sawi tur a nei lo a ti a. Reh vang vanga hnua remna palai turin min sawm a, a ti leh a. A sawmtute kha kan lo hre tam ang si lo, Biren Singh-a bawkin rawn tawng leh a. Ani palai hnuahna hnuaiah chutiang ang hmalak tumna reng reng a awm lo, a lo ti leh bawk si a. Chutiang te chu kan ni a. Chutiang ang chuan mla election campaign laia harsatna leh manganna heng kan zohnahthlak te hian an tawk a nih chuan tiin press conference ah an inhrosa a nih kha. Tunhnai lawkah biakin an hal a, nunau pawisawi lo pawngsual leh kutthlak Mai piah lamah nunna hlu tak mi engemaw zatin an chan hnuah hian engtin nge zpm hotute khan an tih? Zpm a sorkar hnu pawha kan unaute an la sawi sa chhunzawm zel a nih chuan ral khat atang kut kuang kua thlir ngawt kan tlin ve pek lo ang an ti a, an va han tlin tehlul em! Vawinia hian ti ro an tuai aw rut mai ni hi tawngkam reng an thlah ngam lo a ni. Kan unaute Manipur-a awmte hian Mizoram sorkar hmel in hmu thuai ang an ti ni kha. Vawinia hian social media kan la hmu a, kan la ngaithla, kan la thlir thei a ni. Vawinia in Manipur a kan unaute hian Mizoram sorkar an manganna leh an harsana an thlavang hauh tur hian an hmu ta em le? Tukina an hruaitute kan han zawh chuan an la hmu reng reng lo a ni. Chutih lai chuanin hnam neitu, ram neitu party mnf erawh chuan kan ngaihthlak ang khanin kan hotupa Doctor R Lalthangliana hoin kan mla mi engmaw zat leh kan hruaitu ten nimin lawkah an thlavang hauhin ralna te an han nei a nih kha. Chutiang chuan Sinlung Hills Council-a kan hruaitu ten Silchar lamah an ruang te zuk buaipuiin hma an zuk la zui bawk a ni. Chutiang ang chu kan ni. Manipur-a kan unaute hian sorkar an thlavang hauhtu an mamawh sin. Mnf sorkarah kha chuan an mang ang lo, an thla a muang a ni. An mamawh engkim a tul ang ang kan pe a ni lawm hi. Vawiin eng dinhmun nge he kan sorkar hian a chelh tak le? Bawng patil lak ang mai an ni tit mai teh ang, an tuai aw rut mai ni. Manipur-a chi leh chi inkarah harsatna buaina kum khat chuang a lo ni ta. Mi tam takin nunna an chan a, in let lo tam tak halin intihchhiat sakin an chan bawk a ni. Mi tam tak Mizorama raltlanin. an sahimna zawngin an rawn tlan lut a, sorkarin theih ang angin kan tuam hlawm a. Kan unaute thlavang hauhna kawngah kan sorkar chu kan sawi tak angin thereng vuak thlak ang maiin an reh vang vang mai bawk si a. Chutih lai chuanin Manipur-a sorkar, bjp sorkar, bjp kaihhruai sorkar, Biren Singh-a kaihhruai chu vawinia hian bukin Ministry of Home Affairs lamah chuan a awm mek a ni. President rule-ah an dah dawn nge engtin nge an tih dawn kan hre lo. Chutiang ang chuanin kan thenawm State Meghalaya a sorkar mek NPP chuan Conrad K. Sangma Chief Minister, NPP leader ni bawk chuanin Manipur sorkar Biren Singh-a an thawhpui a, mla pasarih lai mai NPP hian an thawh ve a nih kha. Chutah chuan dan leh thupek an kengkawh zo lo va, chuvang chuanin NPP nena kan thawh ho reng hi tul lo ve. Biakin tam tak an hal a, chumi piah lamah chuanin mi tam takin nunna an chan a, in leh lo an chan a, heng te nena thaw ho reng hi a rem kan ti ta lo ve tiin bjp President JP Nadda hnenah an support na a withdraw thu ziakin a thlen kha kan la hre reng awm e. Chutiang ang te chu kan ni a hei, National News ah pawh breaking news tih a ni a, NPP withdraws support from N Biren Singh's government tih a ni a. Chutiang ang chuan huaisen takin kan mite chi leh chi leh sakhua buaina tawk mek, tuar mek te thlavang hauh hian sorkar an support na pawh an withdraw ngam a ni. Chutiang ang te chu kan state thenawmte dinhmun a ni a, chuvang chuanin hi sorkar khianin a dinhmun a luah zo lo va, a mite thlavang a hauh zo lo va, buaina leh harsatna manganna nasa tak an tawh chu a ching fel thei lo va, chuvang chuan mipui sorkar ni tlak an ni lo a ni. Chutiang ang te chu a ni. Chuvang chuan Biren Singh a sorkar hi a demawm tak zet a ni. Mizo mipui tan phei chuanin kan mite thlavang ho a, kan mite tana theihtawp chhuat tawngtai hi kan tih mak mawh a ni awm e. Chutiang ang te chu kan ni. Chuvang chuan khi sorkar khi Central sorkar NDA pawh hian a thlir rei ta lutuk a, chuvang chuanin khiti ringawt ang kal chuan nunna engzatin nge la tuar leh dawn, engzatin nge in leh lo chan leh dawn sawi theih pawh a ni lo a ni. Chuvang chuan khi sorkar hmalakna khi a demawm tak zet a ni tih hi kan sawi nawn leh duh a ni. Chutiang ang chuanin Mizoram dinhmun an sawi kai leh ta ila, kalphung thar kan ti a, kalphung thar sorkar chu inbumna, intihderna tihna mai ah a lo chang zo ta emawn chu aw tih theih a lo ni ta. Campaign laia an thusawi lo ang hlirin ram an kaihruai a. Mipui kan beidawng a, a chang leh kan nuih a za a, a chang leh kan thinrim a nih kha. Kan Chief Minister lah chu dawt sawi hmang, dawt sawi hrat tiin mi tam takin ngaihdan an lo nei ta a. Chutiang ang te chu ni a kan van duai em em a ni. An sorkar phat atangin ni zat chhunga sorkar hmalakna tur kan duang an ti a. Ni za a ralna rei tawh a hlawhtlinna hmuh tur sawi tur, puan zar tur an nei bawk si lo va. Chumi ni za a ral hnuah chuan kum khat chhunga kan hmachhawp tur, kan hmalakna tur kan puang zar leh ang an ti leh a. Kum khat atan an duan chu vawi thlengin thehmeh ang maiin a reh ta vang vang mai a ni. Chuvang chuan zpm sorkar lakah Zoram mipuite kan beidawng tlang a ni ang. Tunhnai lawk Sinlung Hills Council election ah khan mipui ten an ngaizawng lo va, sum kan puk lovang an ti a, an puk tawk tawk a, thla tin an puk a, an inthlahrung reng reng lo a ni. Chhia kan ti pung lovang an ti a, petrol leh diesel man atangin chhia an la awk awk a. Kum khat calendar year chhungin revenue chhiah vawi hnih an khawn hmang a. Chutiang ang zelin kan kawngpui a chhe em em a. Tun kum 20 kum 30 chhunga kawngpui chhiat ber tum kan tawng a nih kha. Chutiang ang chuanin Zoram mipuite he sorkar lakah hian kan beidawng em em a, buhfai man an ti to a. Card eng neitute tan chini kan sorkar lai kan sem thin a pawh kha vawinia chuan an sem thei ta lo a ni. Chu mai a la ni lo, saiip puan an sin a, buara bag an it a, ni danga kan la hriat ngai reng reng lo. Retailer a buhfai dahna bag, saiip bag a chu lak let leh vek tur a ni tiin order an han siam ta mauh mai a, a mak Zoram mipuiin mak kan ti a ni. Hei kan supply secretary thin te, director thin te pawh a awm a, heng ang hi tu sorkar mahin an ti ngai lo a ni. Hetiang a nih chuan bazar a kan thil lei nu ho harsa taka chawhmeh zuar ten polythene man hi min la thing ve lo ang tih sawi theih pawh ni ta lo a nih hi. Chutiang ang te chu kan dinhmun a ni. Chuvang chuanin buara bag it sorkar kan han nei a, mangan thlak khawp mai. Chutiang te chu kan dinhmun a ni. Chuvang chuanin he sorkar hi eng kan ti zo ta nge ni tih mai tur a ni. Chuvang chuanin Sinlung Hills Council-a sorkarna kan han siam a, mipuiin sorkar mek lakah rinna an nghat lo a ni tih a lang a. Chutih lai chuan lalna leh thuneihna an tui hal zia ti langin an thuneihna hmachhuanin sorkar siam an inbeisei a, theitawp an chhuah a. Mahse, Sinlung Hills Council-a mnf leh HPCR candidate kan thlan tlin te thlemna chi hrang hrang hmanga an thlem chung pawn A thlangtlingtu mipuite tan leh party tan an rinawm avangin an hlawhchham ta a ni. Kalphung thar sorkara kan beiseina zawng zawng chu thuneihna duh luat avanga vote zawnna mai a lo ni tih mipuiin kan hmu chho mek zel a. Inbumna leh intihdernaah mipuiten khang an tawngkam tha te, an kalphung thar rawn zawrh te, Khang kha kan ngai zo ta a ni. Chuvang chuan Zoram mipuite hian tun hunah hianin kumpuan te pawh i nei ve ta ila, mi nawlpuina kan kumpuan atan chuanin enchhin tih kha ni tawh lovin inchhir kum te hi puang ta zawk ila, enchhin tih kha hawrawp ang chuan paruk a nia. Inchhir tih pawha hawrawp ang chuanin Mizo hawrawp ang chuan paruk bawk kha a lo ni leh a. Chutiang ang chuanin a enchhintute kan inchhir em em mai ni. Chuan nakumah kan la puang chhunzawm leh dawn a, 2026 ni sarihah kumpuan yma ten an neih ang bawk hian a la hlawhtling lo e tiin kan la inchhir zual zel ang a. Amaherawhchu 2028 erawh chuan Inchhir vanga inlam let kum puang thung ila thain ka hria a ni. Chutiang te chu kan dinhmun a ni. Khang ang zawng zawngah khanin Zoram mipuite hi kan inchhir a ni. Kan ti fu lo a ni tih pawh kan inhria a ni. Amaherawh chu chung ang karah chuanin mnf party te kan hmalaknaah te, Mipuite duh thusam tawk lohna te pawh kan nei ang. Thil tha tam tak kan ram leh kan hnam himna tur te Kan ram hmasawnna tur ten nasa takin hna kan thawk a. Khang harsana kan tawh hripui te, ramkang te, vawkpul hri te, ramri buai te kha tuman an hre lo a ni. Khang hripui kan han tawrh a te kha han ngaihtuah let ila. Congress an ni emaw, zpm a ni emaw han sorkar sela eng ang tawrhna rapthlak nge kan hmachhawn ang tih hriatthiam a har a ni. LLTF kan han tih te, VLTF kan han tih te kha kan sorkar hruaitute thinlungah finna an pe a, sorkar chakna leh theihna in a tlin lo tih kan hria. Vantlang mipui NGO hrang hrang kan tang ho a, Khatih lai khan ICU za pawh kan nei tling lo a ni. Vawinia chuan kan ICU neih te a lo pung ta. Hmasawnna chi hrang hrang kan medical facilities te a lo pung ta a ni. Chutiang ang chu kan ni. Vawinia khang zawng zawng kha theihnghilh thakin an ni ai tha zawk, keini ai fel zawk ni beiseiin ni tumin an inzuar a. Mahse, vawinia kum khat chauh an sorkar chhungin mipuite kan inchhir, kan bei a dawng a ni ti rawh u. Kawng tinrengah kan bei a dawng tak meuh meuh a ni. Chuvang chuanin kan ngaihtuahna, ngaihtuahna thar kan hmang ang a, mipui min hnawl avang khan beidawng mai tur kan ni lo. Kan rilru nate, Kan khup zawi tawh te hi kan insang mar leng a, kan tho leh tur a ni. Kan hnam martar te, kan hnam pasal tha te hniak hnung zawiin he ram tan, he hnam tan, kan sakhaw tan hian huaisen taka bei ngam awm chhun mnf party hi kan ni tiin hriain, Kan beidawng thiang lo a, kan beidawng tur a nit bawk lo tih hi i vawng nung reng ang u. Kan ram, kan hnam kan sakhua inna tur te, hmasawnna nasa zawk kan neih theihna turin ruahmanna tha zawk, rintlak zawk kan hruaituten hmachhawp fel tak nen an rawn nei zel dawn a. Chuvang chuanin hmalam thlirin Beiseina nung i nei chhunzawm zel ang u. Kan sorkar khan ex-MNA te hamthatna tur ten theihtawp a chhuah a, ex-gratia te kan ti a, chutiang ang chuanin thei ang angin sum leh pai pawn hun kal ta ah khan kan lo tanpui a ni. Chutiang chuanin Maumual hmunah in leh lo an neih theihna turin House Site Plan 1987 neih a lo ni a. Khulai hmunah khuan a tam zawkin an plot pass house pass plot then anga road alignment lo awm a chu mahni remchan dan ang angin An lo ti ki kawi a. Khulai hmunah khuanin mnf Ritrani te tana building ropui tak din a, mnf Ritrani Housing Complex ruahmanna kan sorkar khan a nei a. Chuvang chuanin pass nei mek ten an enkawl that lo vangin mumal lo va. Chutiang ang chuan DMNR kal tlangin Revenue Department in House site plan revision lo nei se an ti a, cheng nuai 50 sanction a nia chumi hmang chuanin kawng in hmun zawng zawngin a an vek thei turin ruahmanna a siam a. Chutiang ang te chuanin kan kalpui a, khang ang zawng zawng te kha tun sorkarah hianin eng angin an rawn bawhzui dawn kan hre lo. Chutih lai chuanin second phase a bak ram awl la awm te house site plan atana then leh turin pawisa kan dil mek laiin kan sorkar a tla ta si a, chutiang ang te chu kan ni. Chutiang ang chuanin Maumual house site plan siam huap bik takin mnf Ritrani te pual a siam a ni a, kum 1987 a siam kha a ni. Tin. Khu plan revision khu nikum hmasa 2022 atanga neih a ni a. Plot siam zat a khu 737 niin Revenue Pass pek chhuah zat chu 720 a ni a. Tin, Returny te hnena pek zat chu 653 a ni bawk a ni. House Pass plot thenkhat road alignment a sut buai avanga plot tawh sa issue tawh hi 17 awm bawk a. Tin, chu mai a la ni lo a, vantlang hmunhma community hall te, sikul leh thlan mual te, bus stand leh taxi stand tur te pawh ruahman vek a ni bawk a ni. Mnf sorkarah khan plan revision kan nei zo vek a, valid pass eitute hnenah a tharin pass pek leh turin thutlukna pawh kan siam fel a ni. Tunhnaia sorkarin ruahmanna kan ruahmanna neih te a hlawhtlin hman loh deuh hret avangin an rawn bawh zui a. Thenkhatin Ritrani, mnf Ritrani te hmangaih leh duhsak ta zawk ang hialin tun kan sorkar hi an rawn chhuah ta. Anni hmalakna a ni lo, mnf sorkar, mnf ministry hmalakna a ni. Ka sawi tak ang khan Maumual House Site Plan Revision Phase ii pawh tunah hian kalpui mek zel a ni a. Chutiang ang chuanin kan Ritrani te, kan hnam pasal tha te tan theihtawp chhuahin Maumualah mai pawh ni lo kan sorkar khan Khumi Tuivamita in hmun 40 chuang pe bawk a, tin chek bawk leh Mualpui lamah pawh engmaw zat a pe bawk a ni. Chu mai a la ni lo va, in leh lo an din theihna turin an inchung khuhna tur rangva chhungkaw 25 hnenah pek inchung tur a ni bawk a ni. Chutiang te chu kan dinhmun a ni a, heng ang zawng zawng kan hmalak mek te, kan hmachhawp la hlawhtling hrih lo te tunah hian an rawn bawh zui zel ang. Khang ang te kha mnf hmachhawp leh ruahman hmalakna a ni tih hi i hre nawn leh ang u. Chuvang chuanin he sorkarah hian mipuite nichina kan sawi tak ang kan beidawng a, aikal la kan khap a, office tan hun leh ban hma chhuahsan sorkar hnathawk te an phal si lo va, Kohhran upa tam tak an veng a, mitthi an lo awmin a vuina tel duh te tan pawh tel a rem lo. Vawiinah phei chuan apps thar Know Your Information an ti a, apps thar an awmna chin an hriat zel a turin hman tan an la tum leh ta zui a. Chuvang chuan sorkar hnathawk te an beidawng em em mai ni. Chuvang chuanin heng ang zawng zawngah hian mnf sorkar leh hi an nghak hlel a, an ngai ngawih ngawih a ni. Chuvang chuan keini mnf party mipuite hi beidawng lovin hmalam beiseina thlir ila, kan sorkar leh dawn, kan sorkar leh hun hi a inher chhuak leh dawn. Chumi beiseina chu kan hnam pasal tha te, kan hnam martar ten he hnam tana theih tawp an lo chhuahna ti hlawhtling tur leh bawhzui zel tur hian kan ram, kan hnam, kan sakhua a him theihna turin theihtawp chhuahin hmalam thlirin i bei zel ang u. Ka lawm e.